European state engamazatin reconnaissance mission tia soya mi tlem te anda awangin Greenland kopui nak a French Sipai Paul tlem te an thleng to nin official zona soi Germany, Sweden, Norway, Finland, Netherlands le UK te po antela US President Donald Trump an Denmark semi-autonomous part Arctic Island at claima anor sunzom zel lai ani French President Emmanuel Macron chuan atirlama contingent lei borok la tuifin riata ti chak thuai ani tur thu asoini senior diplomat Olivier Pover Arverchun hemison hian political signal chak tak athon ni na ngaya hi exercise masader ani US Riata hen Nato ti hi kan lan tirang ati Arverchun abulchan nana French Sipai antir te himi som panga anni ti asoya hi Denmark le Greenland Foreign Minister ten Nimin Khan US Vice President JD Vance nena meeting nei tura Washington an pannu darkar engmazat nu ani meeting nei zo hian Danish Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen chuan anin biakna hian siam that ngai ala thu asoya an pani inkara hian inrem lo na neu eng thu emot chu ala ti asoi ni anu loka President Trump an Greenland lei atum chu asoi selbok ani heti la hian Trump chuan Greenland chu US thunun na hnuai da tumin ala bei ngawrh sauh sawa oval fisa thu thar thedar tu te hena ram ven himna tan Greenland hi kan mamo ani ati tharum thona chu man ani lo thu soima se Denmark nen hian thilti fel thei ani arin thu nimin tlai khan asoi buaina chu Russia emo China emo hian Greenland hi anlu adu ani chuan Denmark in ati thei tur a love chuti line kan ti thei chu a ngeya karma sa khan US chuan Venezuela ram chunga nge ati inmu ani ati Nilani khan thu thar thedar tu te akomna White House Press Secretary Caroline Levitt chuan Greenland Europe Sipai dabel ani chuan Arctic ram chungchanga President thutlukna ansiam dana ngong anei arin lo thu asoini tin Greenland leitura anthil tumpo angong lo tak zetani atibok Donald Tusk chuan Poland chuan Greenland European Sipai tirna hian telve atum lo ti thu asoya Massachusetts chuan US Sipai inrolna engpot chu political disaster aniang ti in a on lam chu atilang ve thung ani press conference Nato member dangin buaina emo Nato member ram laklu tumna emo chu kanriat angin khovel topna aniang he hian kumtam tak chung chu kan himna ati chiang hle ani ati heti la hian Belgium Russia embassy chuan Arctica thil thleng chu angai tu na sal le ti asoya Nato chu trul lo taka Moscow le Beijing an lo awanga Greenland Sipai mun siam tuma apu ani heti la hian European Nato deployment hian Danish kaisroi joint exercise operation Arctic endurance hian Sipai dorzon tlem te chaup an omani anni chu omnge tumngal anga lut nima sila engchen nge an omdon ti ero achiang lo thung Finland hian tuna beipui thlakna tur rohmanna siamek la hian fact finding mission nia asoya chuan military officer panni atirani tundin hmuna chuan engma kan hnol lova mase engma chiang takin kan ngai to lovani ti in Defense Ministry Policy Department how to Jen Khusela chuan BBC ashil ani Finland po hi Arctic ram ania Khusela chuan Nato in Greenland achil nget dan chungchanga ngai tuana anei nuwa Elliot territory ti punle venhimna thuam chak atum thu asaini Germany chuan tholeni khan A400M transport plane chu nuk khopuya sipai som pathum phurin atira mase official te chuan Greenland hian zirtopni thleng chau an omdon ti asoi
Danish defense official te chuan Greenland sarkar nen hun lo om tura sipai da bel zel ani tur thu asoya hei hi Nato in European le transatlantic security te hlok na tur atana arctic khom chunga ake pen ti chaknan ani Emmanuel Macron chuan kumthara France Sipaite nena thu asoina European te chuan Greenland laka mo phurna bik an nei ti asoya achan chu heram hi European Union ta ani awang le Nato tangrual ram jingami ani awang ani ati US chuan Greenland a sipai mun pui anai to chu a base chuan tuna hian sipai za somnga vel ada meka Copenhagen nena inremna an nei to nuwa chuan atamjok laklu theina option anei bokani mase Danish kai shroi malak na hi Trump administration tan chuan European tangrual ram te point Arctic le North Atlantic aven himna lama chanvo anei ti hriatirna anga ngai ani Sweden Prime Minister chuan Nimin Khan Sweden sipai officer te chu nak khopuya chuan antirlu thu asoya Norway sipai pani British sipai officer pakhat le Dutch naval officer pakhat po tir anni bok Downing Street chuan UK chuan President Truman high note ven himna chungchanga angai to na te chu apom thu asoya he deployment a hian exercise chakzo ka kalpui ani tur thu asoini hei hi Russia bai pui thlak na le China te anche chuak tur lodan be nana anti ani Prime Minister Frickson chuan nilani khan Greenland ven himna chungchang chu neito tangrol pol zong te ngai poimo ber ani thu asoini Danish Defense Minister Paulsen chuan sipai omna in rotation nei tum ani thu asoya hei hian he thlir kara hian sipai omna nget jok nei atum ti chu ati ngeta ramdang tangrual ramte chu exercise le activity a antel vedon ani ati Copenhagen chuan Truman Greenland thunun na adu na chan chu asoi sela Rasmussen an foreign minister chuan Nimin Khan China emo Russia emo atangin Denmark le Greenland ten an pom thailo tur instant threat a omlo ti asoya mase American security chungchanga engemaw chen chu anin trom pui ani ati Democratic kai roi US palai te chuan Nimin Khan Denmark an plodona Danish MP te nena in biakna nei ani don thu an soi Rasmussen hian Nimin Khan Vance le US Secretary of State Marco Rubio te nena in biakna an nei nuwa Greenland foreign minister bula thu asoini Danish diplomat chuan President Hiltum chu do kana soichi ani thu asoya he thu hi Fox News ashil ani Greenland Prime Minister Jen Frederick Nielsen chuan tunkar chung khan heram hi geopolitical crisis kara a ti asoya an mi puite chu du thlanna siam turati anni chuan USA in Denmark an thangjok don ti asoi Greenland hian United States ta ni adu lova Greenland hian United States mi le sa ni adu velo ti in asoi non le ani hetia Greenland lam hoya US President meu apen chu aborok asosan chak hlela hian Iran ram buaina point ken lam ain aborok arit tula Iran rama nor huai hotna thi chung te chuan BBC an sildanin thunei tu te chuan an chung te ruang chu phum tura pek let le na tur sum tam tak an phut let thu an soi tudon na tam taka alan dana chuan BBC Persian hena ruangte hi ruang dana hun le damdoi ina da anni thu le an chungten poisa an thlenglo chuan security force chuan an chu don lo ti thu an soya karni chuang zet rampuma nor huai hot ani chung hian mi sang ni zali le samthum panga an thi to ti chu chiang taka record thai ani to ani ko chaklam khopui ra sa chung ko pakhat chuan BBC an sildanin security force te chuan an mangai tak tak te ruang chu tan chuanan an ram poisa toman makta duai zasari US poisa in dollar sa ngate an phutani anti ṭhenkhat te chu Porsina hospitala ruang da na huna da annia hedam doi ina hian ruang zadon chu anda ti an soi heti lai hian Tirana chuan Kurdish seasonal construction worker chung te chu ruang laturin an kala ruang thlengnan chuan Iran Sipaite chuan toman thluk le ding on sang sari an pe ka ngai ti an hril thu an soini achung te chuan he thu a hian BBC palai hena chuan ruang khul chuan a tur poisa chu an nei lo ti an soya
an fa paruang tel lo chuan lungai takin chulai hmun chu an chu san le ani tundin hmuna Iran Rama construction worker pakhat hian ṭhenkhat dollar za aya claim an hlo tlang puya chumi atang chuan an rama hian US dollar hlut dan tur le an ram pawisa nena ain thlo na chu kan hre thim mai ome mun chen khata chuan damdoi ina thok tu te chuan mithi chung te chu phone in security force ten poisa manga khul chu an ngiat ma in la chuak turin an hriat tira BBC Persian nena mi se pakhat a himna turatana a hming thup chuan a pasal tha ani thu chu hospital staff te hena tanga phone call an don atanga an hriat chau thu an hril ani security force ten an thlen main a ruang la turin rang taka kal turin an hrila chuti rol chuan a pasal ruang chu poisa tam tak manga khul chuak turin an phut thu an hril ngal bok ani BBC president hi Londona a chungte pakhat chuan hedin hmun hi a hrila a chungte po an bepo to bok chumi hnuah chu nu chuan a fati pahnih chu a pasal ruang zong turin damdoi in lama a hruaya an pa ber ruang chu pickup truck hnunga an da a darkar sari chung zet chu Iran chim lama an pian na kholam panin an tlan puita a chumi hmuna chuan security ten anti boy main an phum man shramani pickup truck hnung lama chuan ka chuanga darkar sari chung zet a ruang chunga chuan ka thapa ka fate chu malam sita an thu ani ti in London khopuya a chung te hena chuan a soini BBC Persian chuan terana behese zara ruang dan hmuna official te chuan an fate chu basit paramilitary force member an ni thule nor hoi hoten an thatnia an soi ani chuan a ruang hi thu boi siam saklova chu ani tur thu an hrilni na soya he thu awang chau hian an ni po hi Iran Sipaite hian pa ber ruang khul chu na hi an phut lo ni in alang chawani heng chung ko member te hian BBC hena chuan thucha an thona kan chung ko chu sarkar thlop tu rolia tel turin nor lui kan nia pa ber ruang po hi marta ruang anga lantir an tum ani ti thu asoya athu top na chuan hei hi an pom lo thu chiang takin a soi bok ani anram ko pui terana thil thleng pakhata chuan thunei tu ten ruang an lak sak an lo awangin chung ko engama za chuan ruang an da na mun te chu an lu sil ti thu don ania chung ko engama za te chuan thunei tu ten ruangte hi an von reng emo an hriat lovin an phum emo ani an hlau hle ti thu po don ani ruang da na mun kong khar te chu an ti chia ruang te chu ambulance atangin an la chuak ani ti in thu don na chuan BBC a hril bok hemi hnu hian an chungte ruangte hi damdoi in kota leichara mutin darkar engemaw zat an venga chung an chungte ruang phurna tur private ambulance an hmu thei malo chuan sarkar sipaiten an ruangte chu an chu lo nan an veng ni in thu don ani bok internet le communication blackout awanga ramchunga thil thleng kim changriat a harsa hlea international human rights group te po hian ramchunga direct in an lu theilo thu an la soireng international news organization dangtenen BBC te chu Iran sarkar chun ground a report pek a phallovani kan hria theu angin December ni somni pakua khan Iran khopui terana chuan norhoi hotran ania hei hi Iran poisa dollar nena khaikhin chuan a hlutna na sataka atlak niam thut wangani norhoi hotu te hian khopui le mundang tam tak an thlen meu chuan Irana clerical ruler te chu dodal ani tangala security forces chuan na satakin beipui an thlak zuita ani tunkar thole ni khan norhoi hotu te hi na satakin an punga thunei tu te chuan tharum thona na sazokin an ni ho hi an eplet ta ani US Human Rights Activities News Agency HRANA chinchia danin buaina hi achhuatan atang khan norhoi hotu te mi sang ni le zali somthum panga chu an thitoa security force emo sarkar lam mi le sate zinga no pang som pathum le mi za somnga pathum an thito bok mi sing khat sangriat zali som sari te chu zel bang zu tir an ni toa heti la hian rampuma chuan manbel an la nei zelin tang le thi te hi an punbel zel rin ani Iran Security Force le Revolutionary Guard Intelligence Unit te chuan civil mi te mai baka activities le ukil mi te hial zela khung an nei to ni Gefangenen im Iran. 3 Monate politische
Gefangenen im Iran.